suyu po anui na lo zil khatyang thil mol mang lu tu kha ti to re re su alo ti ani la chuan ilunga ye kha una nuwan rau po china a kar le hian alo le dona boina omlawang alo ti sam eta lingyan po api nen lawin kolin api ne na chuan wan mi padang nen I birthday party ya in hmeichhe tir na inei don ti kalo sha a ma se chen po kan la in chen si lawa a han ti dek deka api la chuan tuna in chen lo po ni ula nakina in chen don thawani lom ni a poina omlo alo ti da ya a ngai na a shelo hle a secretary ne na chuan enge hmeichhe hian an lom le ti lom nan enge tha ang ti vel chu alo zot ngai to chhuakin wan hian tlere wangai na JBY brand hi adu le zwal take atan leo thil siam tirila a tha ang ti in an mani contact na tur lo ngai to tur chuan na ti a anu rei lo te a chuan cardon pe in an chief designer biak theina ani text message cha a thei thu a shil boka ava text nge ya chu an chief designer chu tu dang ni lawin wan lo ni a hming dangin a hming alo da mai hi ani a chutia lingyan nan arun bia chu alo noi vera enge du ti vela hanzo chuan lingyan chuan atan mi special takta na che design dang dai tu mala nei lo design turin a han ti wan chuan ata tura alo ngai mak bok ma se fiamin kan boya engma order kan la theilo alo ti ma se lingyan chuan million som lai advance in a han thona wan po chuan I house hle mai mo ti anuin ole ti in alo changa lingyan ne na chuan a secretary chuan chutia ati mai chu remasha thu velin alo faka amila chuan sum hian ti theilo anei lo ani hi alo ti ve bok api birthday party alo thlenga wan po chu api chuan a chanu fa panen chuan in hmeichhe tirin an pe atang chuan lingyan le a secretary chuan an lo in ve renga fiam thu te an lo tho a lingyan ne na chuan a thi siam tir chu a secretary chuan a han pe a chu ti lai tak chuan sui u naw nu wan ra waron lut ve chia ani la chuan lingyan nan wan ta na asyam ang cha chi chu aron orluta a chong kher mai wan po chu alo mu vata ole ani chuan so atana mi special tak chu ani mo ti in alo lung oi lo hle maya soyu la chuan aron bia ka unaw nu lo le to a unaw palingyan chu ichan in be sei su alo ti vel wan chuan nang hi lo lu phal ini lo wasin a han ti chuan ani la chuan ka unaw no om chung chu tol po thatila tu man min man theilawang alo ti vela a in ti theile wan rau chuan lingyan churun pan vatin lingyan po chuan nang hi I thi to emokatia alo ti in soi fe in khatya kang me chwa nu khan ka taksa kang te en kol nan ram danga treatment kala chara karon let ve thei cha ni hi tu na ati a lingyan chuan a hnu chuan I chi chu amoi hle mai khoyami nge a han ti chuan ka thian pakhat min pe kania ti in lo changa wan rau chuan tu emobia in chu pa chuan a thil du angan hmu thu chu alo shila chu chi kha ani kar chunga chuan lingyan chuan a secretary ne na khonge kanupui a han ti ani la chuan Mr. Huang nen an ho rwal ti in lo chang a chi siam tir ang cha chutia omta ka chuan a secretary ne na chuan thil dang ba sai le anga ya ni ti in tuna chuan film khur hle tong che tu ma na angan nei to tur ani lo ti in na shila an ho ve ta ngal inova thlen chuan wan lung oi lo chu a room a chho doi lo tum pot ding in ngoi lok soi tur ka nei a han ti wan chuan engma soi tur nei lo thu le kalsan tur chuan a han ti lingyan chuan Mr. Wow kha nai su ka ti ni lom ni a han ti ani chuan engei boina Mr. Wow chu mi fel le zai dam tak ani a meichha tu pon an thu ang chu alo ti lingyan chuan ani chuan nang point I du ti na emni a han ti chuan o alo ti a lingyan chuan sangwani I thil ti hi in chhir su ang che ti in a kalsana
zana te chuan wan mu thei lo chu a leta suyu le wan ran te u nau po lo ti in an plan te an lo soya wan rau chuan wan va mu in ava in hmel sha tir le a chu mai ba ka alo le lom na party na asom ma se akal thei lo tur thu in alo changa wan rau po akal ve mai wan le lingyan po ngoi rengin tuk chuan an lo kel du na wan chuan vo in hi enge ni isha em a han ti anin nei anniversary ni a thei ni le mo ati to a lingyan chuan engni nge alo ti wan chuan engmani lo alo ti le dai ka kham ti in lingyan chu athawa wan ne na chuan zan in chu kalo bang ma ang karon hotlang hal dunya ati chuan alo hlim ve hle a lingyan chuan a chhuwa pa in a secretary chu bia in ani po in a thil pek bo sai chu a fel to thu te alo soya phur deuh chuan a chhuak ve bawk wan po chuan an pani ei tur le cake te alo bo saya dokana alo pe diam to lingyan lo ho cha chu alo ngak to a zana lo ni a an ho lama po lingyan mu chu a fu ve hle a thil pek tur po a thutna bula chuan a darana an inan thlenga kara chenga a chhuak chu wan rau hne na tang ko la dong boina a to thu a ron shil man mo deuh chuan a chhuak le ngala klap ni om taka chuan wan rau chu mi pa pahnih hian swalan lo tum ma se thil poi thlen ma in lingya na ron thlenga a ron san chhuak wan rau chuan alo kwa a ka mule to don lo che emo ka ti mana sin alo ti abana duka mu wang chuan a kot hak tirin damdo in lam chu apan puya lingya na lo nga na lama wan po alo mu thlu a alo har le pon alo la hosi lo chu a thin rim hle a suyu khan ron teksin lingyan chuan u nau nu a chan thu ve la ron shila a thin rim zwal kher mai a puma ron na bok nen a ti ngai na shelo chu po na a chhuaka Mr. Hua waka run tlan chuan alo mu ve che buk nen a run chhuaka enge diklo om ti in a han zot damdo in lam chu apan pui nga la wan po har sat na om loin a doctor mu zo alo chhuaka Mr. Hua khan alo ngak an kal tur chu lingyan le wan rau te nen in tokin lingyan chuan enge om zia tinge damdo ina ilokal a han ti chuan Mr. Hua chuan tinge ni chuangang na anei ni hi alo ti lingyan chuan wan rau hne na milo sha thiam la kanu pui hi boy pui angai ka kal sanang che a han ti ani po in te reng mai alo ti a wan thin rim si chu akal dai lingyan chuan na zuya wan rau chuan a ko chu alo pelet ve bok wan rau chuan en zuya a ma wanin doctor mu khan alo sheru a nawa pai ti kha plan ver ther tak anei le nge yang le in lama chuan lingyan chuan wan hne na in soifia lo tum ama le wan rawin kara engma om lo thu chu a shila chu mai ba ka angai sakna chan po a ma kang mai wanga a thi chepin ama chan tu ni a thi to emoti in alo nga ya ma se alo la dam renga kalom hle bok a han ti ilomang chu imidu ber ala dam meu te chuan a han ti chuan nilove ama wang nilovin nangma nen hlim takin engma ka thin lunga kamrutu omlovin kan cheng dun thei to dona athi emoti in ka thiam lawa ka ngai char chara ti in a in soifia a wan po in alo she thiam lingyan chuan tinge damdo ina kha ni lo kal chan a han ti chuan engma ani lowe ka pumanuam lo mai mole alo ti in ngai takin anin kwa le ta a atu kalau ni chuan wan chuan breakfast lo e be ka doctor ne na chang khan kol dongin thil poi mo tak anaw te chung changa a mu du thu chu aron soye man mo takin akal nga la abathlen chuan doctor chuan anaw te chuan pian suana chan sang taka nei thu alo shil atan chuan ti tlak mai a tha zok thu a han shil chuan wan ril ru chu a shom kher mai ina te chuan lungai mel takin ama ina thu a lingya nan ron mu chuan avapan wat enge thil omzia a han zo chuan a tha thu le zan lama amu that lo wanga lo ti ani po in ani chuan chu e khama chol hadam wat la ti in na a akal san nga la lingyan po chuan chutia wan angwai ta chu makati in a shathiam lo hle a secretary hne na chuan a chan te chu alo zot enge ni thayang a han ti a
ani chuan ama le wan rau te in kar chu media lama adar na satwang ani arin thu in alo chang lingyan chuan chingfel va turin thu chu a pe ngal chutia a secretary a chhuak che tia chuan wan rau chu man mo takin a ron lut lingyan chuan chutia in mu chu a du lo thu in alo changa anu puin thil dangwanga anga yang ti a hlo thu chu alo shil bok wan rau chuan o in pui chung changa anya kalau kal ti in wan chuan fa pa in ti tla ka tum thu chu a han shil lingyan chu a chong kher mai a ma khan a chiat ati si a alo ze pa ni mo ati a wan rau chuan ka sui oi lo ani chuan hospital ai vakal don nya ati man mo deuh chuan atlan chhuak ngal wan rau chuan hnung lama chuan ka plan a hlotling do ne in nau te kha pyang sol re re hleinem doctor kha ka tham mai mai ni kha ati zui zata wan po in zaina khuma alo mu doctor chuan alo ba sai vel me ka anu chuan chhuakin chuta surgical room atanga a chhuak chu lingyan din anin tok lo pan vatin engei ti tinge min shil lo kan fa kha aladam ti chuan nangman ti hian I thatamu tinge ka thu lawa I ti tlak ti in lo hawa wan chuan soi tur po a shelawa lingyan thinrim chuan I lo ma kher mai ti in a kalsana pon kong puya engma po ngai to mang lawa wan kal chu karin lo su chep ti in Mr. Wow khan lo chan ama zok chu kar chuan a su a ni kho shel lo in a om ngal wan chuan doctor lo bia Mr. Wow chuan a ke ti tlakin a en ko na churam danga an ti angai tur thu a lo shil wan chuan keima wanga ni a ka kalpui nge yanga ya ni ti in lama ho in a in siama in chung te chu en kwalin lingyan ne na an kho sak lai te chu a she chhuak war a chhuak ta bok lingyan po a hnuwa ron lutin dokana anin chen agreement sign dia ma han mu chuan a thinrim le zwala a secretary la chuan wan chu khoya ma an mu zo lo thu chu a ron shil lingyan chuan mun tin dap tura lo vin shepin ma se chu ti lain wan ne na chang text adong Mr. Wow ka zuye min lo zong du su a ron ti lingyan po in zona ngai le lawe ti in a secretary chu a shil le nga la a beidon mel le nge kumte aliama wan po mi panau pang a fa pa ni ngai tur nen office building ma a anding ran mai no pang te chuan no hei hi I tho na tur chu mo ti in lo zot wan chuan ngai to le tin doctorin surgery ati ma in dule lawin atlan chhuaka nau te chu alo pai tlang reng nya lo ni a fa pa hne na chuan o ni ilu tang miang ti in an luta lingyan po chu company ya chuan na thila lo kalin a chhuak tur le wan te chu anin mu a vapanin wan hne na chuan in mu lo na varei ta ve alo ti a fa pa chuan anui sha emni alo ti a sha thu shilin lingyan chuan fa pa te lo ne ya a han ti a wan chuan anu na nia a thu ani thu soin kalang le ti in a fa pa chu a kalpui ngal da ya lingyan chuan a secretary ne na chuan wan chu lo chhui zui turin a ti ta nga la wan rau chuan lingyan lo kolin a hne na engtik nge in nei kan ti don ka chung ten min zo jenga a lo ti lingyan chuan thali ani mai ti in lo shil wan rau chuan ole ani chuan in nei na mun tur vel ka lo bengal don nya ti in an da a secretary ron lutin wan chan china sha te chu a ron shil YBS sa tlero designer ani thu chu a ron shila a office a va mu in anin nei na a anjung bun tur chu lo design tur chuan a han ti a lo du law ma selling yan chuan in company a hian poisa tam tak ka tho a kan la le ta ni chuan in chat pui don khopania a han ti wan chuan boina adu lo wang chuan a lo rem ti le shama anjung bun lam tur chuan wan rau nen vakalin wan rau la chuan moi vak lo tak hian a chong khuma wan chu lingyan lawin rolin zungbun su iwalam don lawim ni a han ti chuan kan kal chan ka thei hi che palom ti in a chhuaka a kal nu chuan wan chuan thinrim dewin lingyan hne na chuan nang hi engei shata kalaka engei du min ti boi renga a han ti lingyan chuan va pan hnaya alo to hnung ve zel ma seva nei chilin avakis
wan chuan lo nam sonin a beng popa atlan chhuak ngal nang hian min la du alom ti in lingyan la chuan angai to a wan rau po alo thleng chop chil ve ngal zungbun chu a han en ti ra engi an a han ti ani chuan a tha e ti in alo changa wan rau chu angai dan ani hmel lo hle wan te nu fa po chuan an pi vatlo in naupang chu atupa ni ti renga shelawa wan ne na chuan ifapa chu a felin anung changa thale mai I en kol cha ti a hria te alo ti a wan po alom ve hle ko la dun wang chuan a pi hne na a fapa chu lo en lok tur ti in a chhuaka lingyan po a pi tlo tur lo kalin anom pui pitar hne na chuan mi khwalan omem ni ti in alu ma chuan a zot ani chuan wan le a fapa an lo len thu chu a shila alut ngal api bula chuan thu ve in naupang chu an ena api chuan ino pan lai nen inin ang reuh hle mai alo ti vela anom pui khan api chu idam doi e hune local ro ti in lo kawa akal hlan chuan lingyan chuan alo om pui naupang te chu a hming te han zot ani chuan fel takin sangkwan ani thu le an ti thin thu in alo changa tingei hminga huawa om lo in pa Mr. Huawa ni lo em ni a han ti a ani chuan pate huwa wi sha em ni alo ti ipa ni lo mo alo ti kuming sat ngei ni a han ti chuan kum thum le a chan ve ani thu chu alo sei le a chute anin biak lai chuan wan a ron langa an ron la sang lingyan chuan Mr. Huang in fa ania mokalo tia ati a ani chuan a teulo keima fa lew ani hi ti in a ho pui ta dai kar chhunga chuan wan chuan a fa pahne na an ni chin khan enge kha pa khan a zot che a han ti a kumza ta zo thu a han soya engtin ngei chan a han ti an chuan mi shil ang khan kum thum le a chan ve ka ti a han ti chuan I fel lu to ke alo ti a inan wathlenga thu in api chu ava video kola ani chuan tinge ka shot lawa in lo ho dai a han ti a ani chuan na wanga let watangai thu in alo changa he ka tupa lingyan hian I omati nuam lawe mokalo ti hmana lom a han ti ai chu tiang ani lo ti in alo changa api chuan an chu angai na zia thu le mule achak zia te asoya lo len pui le vat ro ati a wan chuan a fapa te chu kawin video hmang chuan api chu a bai bai ti ra ko landa hnu chuan api chuan lingyan chu a zil le a ane na chuan wan rel ru hne tum turin ati chuan an po chu ama ne na anin an thu chu asoya lingyan chuan kafa ani theido nem ni kum nga liam ta khan akal bawa afapa kha kum thum le achan ve chau alania ti in lo ring vak lawa